local khom ru le tia aw rin na manga nuani a han aw cha mai chulai vela mi te chuan phunghal suau mai wheelchair mi tak ngel po chu atlan nol nol to anin luam an pe tura lo in tlar ngal thapin a hun taka in luam an pe thin te tan chuan thil pek a pek tel zia thina wang chuan a in lua tu te po chuan nuam an ti thin hle hlim takin nuani chuan kabial pa amin an min propose dona ti in a soile a an lo lom pui hlom khop mai amina laka hian ani na billionaire chu thuptlatin re thei deuh ang chuan a lang thin ani awme phone call dongin amina chu a in pe fel to tin an lo hrila manhmo deuhin bungraw phur bike in atlan phei kawng leh lama tanga lo tlan ve mek phone call hmangpa a scooter lo khalh nen chuan insu palin a khalh tu pa chu a bungraw phur atang chuan a lo thu chhuak hlul mai enge moi hriat le min su hlum lo chaw ani kha a lo ti tun tu na ti pal lutuk ka man hmu dewa kha zang na dom na tur poisa o ti in a in luam an lak zinga tel khat chu a pe a lem a lo la ni zui ngoilok ti in adang ava hai le rok rok kanu min lo bering lo la ka hria lawm tia chupa in phone a hman lai chuan a ban reka thalem ang tak mai kut chu khom chu a hmuta a zei chuan a en vung vung engma ngai lo ti in chupa chuan a kal san ngal mai awangin aminga omna lam chu a pan zui ve ngal Civil Affairs Bureau kota ngat mai chuan aminga chu lo ding vun to in a bul vel chu lo chei mawi ve na samaya zia I a hmu ero chuan engi lo ti don a lo ti hu mai o engma zia pangai to lo hi kum tam tak ka lo nga to ani hi hlim takin chhungkwa kan din ve thei don ta kha hei hi dora ka lo lei phe ani hi ti in zungbun bom te chu lo pe a amin katlayem ti in hmeichhe pakhat zia zia I an ti chu a lo lang ve ta tlat mai chu nu zawk chu aminga propose tum zawk chu lo ni in a zungbun pek mang chuan nupui tan chuan a som zui ta dai mai naw a lo la pai mek zui ani awme nuani hma a chuan zungbun te chu anim bun tir ta a hril chu hai hle a enge thilawm zia hi engtel rei nge in lo in kop to tia zo chuan kumhni chuang ani to nang ang pasal nei hma chu virgin tum tlatai kha chuan min thlang fe zo ka ni hi zei chuan a lo la ti ham ham zui ni e ka thla kal le zel tur mi pafa min nei sak don min lo ti buai to chu aminga chuan a lo ti ve bawk keima wanga tun din hmun thleng ani kha min lo kopreng ani mo ti in nuani chuan aminga chu bena tuma ani chuan lo nam thlu in nangai chuan million za company nei tu hian ka hmalam hun min siam sak thei zo kang a lo la ti zui min phasan lo la chuan billion chuang company nei tu ilani mai tura sin mo le nuani ti po in nang kek dor siama lon lak manga in la inge mo ve deuh kha kalbo mai mai te a lo ti le kek dor siam te chu ka dream alom iki korte thleng khan ka lei sak vek che ni kha nuani na lo ti le po in kha ka ro le tang che ti pa in aminga chuan poisa chuan a lo the khum hmia ani chuan khoi zungbun po kha ka lei vek ani kha ti in chu sak chu afatuma an lo nam son lop ni china scooter khal tu pa nen bok khan anin su thlu le top mai kan sut po ni lo hi kal da yang ti in aminga te pahni chuan tlan che zui ngal da ya nang bok chu thote ti in a lo soya a kut chuk chia a hmu man ni ko hrilovin nuani chu om zui ta namdoi ina chuan an hruai ama su tu kha bai ani in Z Group CEO ni lai alo ni renga anu in blind date nei tura anor reng thina wang chuan aning thin hle secretary chuan zungbun bom an chhar te chu lo pe a nuani po chu lo har to baya kut chu lo en chiang vatin tuna chuan ka hmuta che zianwa nuani kania school kan kal ho thin kha min hri ve to lo mala kadem lo che kalawa emani liminga kha engtin nge khatiang khan kalo nei thei zo nangma emo katia tu emo in min propose atum ti chu ka hria tunge o ehe nangma hi ni mo ti in zungbun bom te chu nuani chuan a lo chu alu so wang khan athuak lama fel lo omani mai thei PTSD kan ti ang kha anei tel boka
chu wang chuan a bial pa emaw a ti chian yang a dam chho le vat mai ang lo dawh hram hram mai rawh doctor chuan a lo ti ringawt a re thei deuh angin lem ka changanga min then hle mai ang tiin ama sut ani awang khan a inthiam lo ve deuh bawk nen baia chu a in beng chawra i tan ka tling lo ani bil pawh ka pek sak thei dawn lo che ani hi kan chhungkua kan tla chhia a tiin a tap der vel ta chiama chutiang em em a re thei chu ni ka lo ring lo sin mahse lungai su poisa chu ka ne lom engpawh ni se zungbun kha ka bun taw nia nuan ni chuan a lo ti dai a dam hnu chuan in ni certificate te chu an vala chhuak ta nge nge baia pawh in anu in blind date nei tura a tur reng kha aning ve bawk nen a hminga nupui nei mai chu poi a ti bik lova a then le vat thei a in ring bawk ani hran hran ni chuan an in luah tur thavak lo chu lo ngai tua sakin mi hausa tak ani na chu thupri an tum ta a hminga ang bawka sum chauh du a lo nih takin an tan fim khur kha a tha ber ani nuanin baia a neina chhan erawh chu high school an kal lai atanga a star em em thin kha ani wang ani thung baia pawh in ani na chu a ziak ve thova nuan ni chu a zui haw ve tari anin luah tur chu a lo chen tawn ang chuan a sawi zai a mahse poisa dan a ip erawh chu baian a khawih ve a phal lo a chhan chu a in luah man a khawn khawmna bik ani tlat amah chuan room lamah chuan chawi lut tawih tawh in rang deuhin baia chu a lo zuan phei le tukchu chu a hloh wang lek lo niin mingchenga central area building hmun thuma thena hmun hnih chu nuan ni tah chu a lo ni reng mai a in luah man atang rungawt pawh chuan poisa tam tak thlatin a la lut thin ani nuan iang building chu lei chhawnah z group te chuan an lo dil fova mahse anu le pa thi tawh te kut thlakna ani awangin nuan ni chuan a hral phal si lo mai chhana hmuh a indoor ve hrim hrim an duh tlat awang chuan mai chhana ngei chuan hral an phal lo thu chu hrilh mai an thlang ta a numingi chuan a fapa chu hmeichhe pakhat awi ani lo hmel hriat tir le in ani hi wen real estate nei tu fanu ani nge nge kanu blind date tur zon buai angai to lowang nupui ka nei to ati chuan engmo engtika engwangin nge ka hriat ve lo anu chuan alo ti por hle a ninga liam to alo ti ol sam et do soi su nupui nei pe lo awangin do ti soi ni kha mahse certificate an han hmuh tak mewa chuan an oi lo thei ta si lo anu erawh chuan hetiang hmel hriat chian lo hmeichhia hi ka pom lo weini hi monu tan chuan ka duh ber ala ti tang tang hotel pakhata nuan yang building nei tu te local hun tur ngakin baia te chu an lo thu wang to a nuan ni te thian dun pawh chu lo thleng ve in chutia in khawl pa a in hnuan ni ta ka chuan biruk na hun a awm tawh si lo baia chuan a secretary chu CEO ang chuan a hmeh bel ta ringawt a lehlamah nuan ni pawh in hran hran ni chu in nei tu ang chuan a sawi ve zai bawk building hral chu an rem ti thei si lo sum an offer million za thum pawh chu zanga laiin an san bel to a tichung pawh chuan an la phal chuang lo baia chuan secretary kutah chuan da in nuan ni chu a kai lawka an chhuah san ta daih mai an karla chu an khalh hawngam lo ve ve bawk si a bike pakhat a bodyguard te khalh thin chu hmang tangkaiin an in phur haw ta lawp lawp mai ala khalh dim lo em em zui nuan ni chu a sil thuma re thei viau angin in sawi mahse an thil nei ban bun le bek tih vel te chu a man to chi vek ani bawk si a mak chu an in ti ru ton ve ve na in an in sawi fel le mai zel ran nung hlo awang le current thim case awang te chuan an in pom ut ut ta fowa an lai dun phian zel le ngal nikhat chu nuan ni chuan z group building a chuan cake order ava deliver a na thok te chuan golden egg smashing event kan boss aya yan kwalekin ivan nei chuan square meter zanni flat floor idong the ania ti in artui chu vuke ve tur chuan an lo soma atira chuan a du lo hle mahse an som lui tlat tak awang chuan pakhat chu a han vuke ve ta thuaya avan nei hlau aman futa baia te khan an lo hmurenga alom em awang chuan anui ve suk aruka an rua hmanna vek chu lo ni in anin luah lai chu anom deuh zawk nan son a duh wang ani
tuma ina chuan an awm lo emaw tiin baiah chuan phone call hmangin contract chungchang te chu a sawi lut mawlh a thut phah hnung lam atangin nuan ni chuan alo au thut a phu chiang hle cake a siam sak te chu alo ei tir a voinah in tha deuh kaman a sin a tih chuan ani mu alo ti mai a mak a ti vak lo chu mak a ti riau te a hriat ve leh chuan ehe ava tha ve in tha deuh kan nei dawn anih chu alo ti tha leh hlut a ka hral dai tawh a tih chuan a thil du chu a thleng dik leh dawn lo ti chu a hre thiam nghal mahse nuan ni chuan pawisa chu a sum dawn na bul tan na atana hman turin alo pe hmiah mai pawisa hi kalaka ka tlan bo dei te hlau lovem ni bai ana tih chuan ai chu tiang mi ini dawn lo ti ka hrial awm tin alo chhang leh mai skincare product a dawn te chu baiah chuan alo pe let ve a kalawmi aw pa a ti pa in a biangah chuan alo chuk seu a baiah chu a hit deuh chhak dinner party buat sai a rilh ruk ngal a tukah chuan Ruifeng Hotel chhawngthumna a cake order deliver turin nuan ni chu ava kala a minga leh a nupui ziai te nen khan an in hmu hlawlh mai cake siam tunu chu kan din hmun ava in thlau ta ve ziazia i godfather in kan in neih lawmpuin an company min pe a minga chuan alo ti ngal ringawt a ho em mai lak lo tiin nuan ni chu alo phun sup engmawi sawi nang fang hmir vak vai mai khan min pot then thei chuang lovange min tluk lo wangin min thik ani kha ziazia chuan alo ti ve leh oi lutuk cheu hian a ka lawmpui zawk cheu midang tin a tawh lo khan ti khan hlim takin awm ro u tia nuan in kalsana tum pawh chuan zilh tu nei lo re thei bawk si ani hi hre thiam rawh minga chuan alo ti leh tral a nuan ni chuan a beng thlep khatin kan nu leh pa chan chin sawi chu kan re thei bawk lo he hotel pawh hi ka in ani hi a tih chuan i mu mang ani chu he hotel hi ta mu tiin an lo nui zat vel in oi lo chuan kan khawl ange tiin hran hran ni chu khawl a tuma alo la la thei lo zui zak thei lo do thei lutuk mai kut te min thlak ve khang langa tiin minga chuan ben alo tum baiah chuan lo hmu in alo dang he hi tu nge nangma ang boka du theim ni minga na lo ti chuan ka pasal ani hi nang ai chuan a le sang khatin a tha zawk alo ti vat pasal iwa nei hma ve min lo kopreng to ni mo a hma tang khan ka star dei to ni hi aram pawna a awm hlan khan ka lo tung chi kha poi ngot mai khang lang chi chuan anin tin le ta wai a mahse Mr. Wang a chuan alo khap ta ziazia chuan kapu ziazia i ka godfather in heta pawh zandra milo ei pui thin kha alo ti zung a mahse ani chuan Mr. Wen a bial nu mai ani ti alo hre rukur si zai dinner party a kaltum an ni thu an sawi chuan intel ve thei lawang baiah chuan alo ti hmaka Mr. Wang a chuan a hruai chhuah tir ngal bawk chutah chuan an in man chhuak tep nge building nei tu chu nuan ni kha ani si a mahse hran hran ta ang chuan sawi ta zai in luah man te pawh chu a khawn sak ve mai thin thu a sawi ta dai a in sawi fi hlim thei hram ziai chuan a godfather chu va bia in Ruifeng Hotel nei tu chu tu nge ni ava zawt chianga ani chuan hran ti hming pu a in register ani thu a rawn chhangin nuan ti hming a awm lo thu a lo sawi a thian nu zara ama ta angin lem alo chang mai ani chu an ring ta a an ngei zual hle in thar ka leia Mr. Zia ka hmu a ani pawh in min puya in tiam nge a sin tiin baiah chuan nuan ni chu in danga chuan a in sawn pui ta a delivery boy ang te khan lem ala chang reng tho ei rong bol pui a tum pawh in i ha thin si a tiin nuan ni chuan alo du tlat lova alo duat thiam vel hle chawhmeh tam tak te lo siam sak thinin tlon lung oi chu a tum hle a hma tanga alo star tawh kha ani miawa pasala a nei hlo le ngala chu a tum tawh lo bur a duh ve ngei theina na hmalak chu a tum char char ani mahse a soup siam sak tonic soup chu a tak lutuk awang chuan baiah chuan a hnet a lova a rim chhia tih mai baka a kwa te ala ti tha lo zui le ngal nuan ni la chuan ava thawk tha awm ve tiin mu alo tum ngal ringawt a
baiah chuan a lo nem thu pawp mai a tlan chhiat san dai a inbual zawh hnu pawh chuan a khum bulah chuan nuania chuan a lo la nghak tlat a lo innam ve khang lang bawk nin a ngai te te chuan a lo fuap leh a baiah chuan a hmui a lo tuai sawk sawk enga ti nge min nei min duh ve lo ani kha kumsari chhung ka lo duh tawh chiah sin tiin high school an kal laia zirlai naupangin an tih duh dah lai baian a lo chhan tum te kha a ngei tuah chhuak a a tap zui te hluam hlawm mai baiah pawh chuan khawngei na chen chuan ei ve tlat tawh nuanin a lo fual le takah phei chuan a lo chhang let ve ta nge nge a duh ve ta deuh te chuan a in hria a awm dan chu a in hria thiam chiah lo nuanilah chuan hlim takin office bang te chu lo hmakin eitur tui tak tak te nen chuan a lo lawm thiam thei thin si a baia rilru pawh chu a hniah tel tel niin a lang mak tak mai in ziai fapai lai kha aminga fa lo ni ho lo mai a we ni pa fa sawn lek a lo ni aminga chu za zel a lo puh vel mai mai ani ti we ni khan a lo hre rukur mai a nuani te nena an in lei chin dan zong zong a lo hre vek bawk nen kan chhung ko mi le sa ini du ani chuan min pui anga yang khanu khan ka pasal tur min chu sakani tiin nuani kek siamna dawr chu ti chhiat sak vek tur chuan a lo thlem